ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bil lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuma chuan thon thu pahnih arwalin kan ngai thadona ni kan thon thu ngai thlak tur hi akbar khon bol mifin tak mai bir bala chanchin ani voi khachu mugalal akbar kota na thokku pakhat chuan avui thu akbar hnena aron thlena lalpa inwaya hian theito pin na ka thoka na ha thak ka thoka ma se ibul om mai pai engma thok ha velo bir bala te hian lo tam tak tak an nei lain ke ni na thok na ha thak zok te thok tu lo hi te chawan sia birbala te lo ne na khai khin ra la chuan kan lo chu tlem te nia olel ber hi engwang nge ni ti in azota lalpa akbara chuan ani mo takana khulaya khwan indian deuh abang hringa khwan uipuin no te anei atia anei tak tak em zuk em fi ate atia so pa chuan phur takin olel ber ka zuk en fi ange ti in akalta a chupa alo hon chho chuan lalpa akbar hne da chuan olel ber ui pui chuan no te alo nei nge an pui nu te an lo hne me ka ni phur takin ron tia akbar chuan ani mo chu ui pui chuan no te engzal nge nei ti in zota chupa chuan ka lo chiar mi alo ka zuk chiar le nge o atia akbar chuan zuk chiar ro atia chupa chu zukal le ta alo chho le wata hlim takin lalpa ui pui chuan no te paruga nei aron tia akbar chuan ani mo anu engzan nge apa engzat nge ti in alo zota chupa chuan anu engzat nge apa engzat nge ti ka lo en mi alo ka zuk en le nge atia lalpa akbar chuan zuk en le ro atia chupa chu karlo pa lo chho le a lalpa wino te chu anu pahni le apa pali ni aron tia lalpa akbar chuan nui ho pa hian an thal phalem an wino te chu ti in han zot le a chupa chuan ka shelo tok mai ka zuk zot le nge atia akal le ta aron ke le chuan olel ber an wino te chu an thal phale aron tia akbar chuan wino te chu anu le apa te chu engza man te nge an chiara ti in zota chupa chuan ka lo zot me lo ka zuk zot le nge atia a zuk zot le ta alo hon chuan olel ber wino te nu chu pakhat chengza an chiara wino te pa chu pakhat chengza ni an chiar atia akbar chuan ni bo ta khan thu te atia chupa chu a thuta a heti lai takhen birbal chu lo luta akbar chuan birbal khulai in bangshringa khwan wino pui puin no te nei an tia anei tak tak em zuk en te alo tia birbal chuan lalber ka zuk en ange atia a chuak ta birbala alo le chuan akbar chuan birbal ui pui chuan no te lo nei tak tak re ngem alo tia birbal chuan olel ber ui pui chuan no te paruk anu pahni le pa pali lo nei a anei tu te po in an ui no te chu an thal phala ui no te nu chu pakhat chengza apa chu pakhat zani an chiara a han tia akbar chuan abul loka a na thok lo thu pa chu a han ena nangni ho aya birbalan a hlo tam na chat chu isha thei to em ui pui no te nei chanchin zuk shafia tu le ui no te anu le pa engzan nge om ti te anei tu ten an thal phalem ti te le ui no te nu le pa man shafia turin voi tam tak izuk kal lain birbal chuan voi khat azuk kal na ui no te zat te anu le pa engzat nge om ti le anei tu ten ui no te an thal phal thu le ui no te nu le pa man thlengin a voi khat zuk kal na aron themai veka tuna chuan engwang nge birbalan nangni ho aya a hlo tam chan chu isha thiam to em atia chupa chuan hlim takin olel ber ka hre thiam ta atia a chuak ta ni chuan a thon thu pahnih le na kan kal le nga lang tum mi chu birbala le
lumet tu tiani Mughal lal akbar kota chuan a khon bol birbala chu afin em wangin a khon bol pakozingat po adu sak bik hlea tin a kota chuan lal lumet tu a omboka lumet tu pa hian birbala hi lalin adu sak bik em wang hian a thikin a hlea birbala hi engemoti takati bodan hi angai tu atani ni khachu lumet tu pa chu lalpa akbar ma alo kala olal berdam rangang che ipa thi to chan chin hi kan hrengai reng lowa van rama chuan ma mo deuh engemoti hi alo nei rangang e a chan chin la hi kan hre ter mai si lo a hantia lalpa akbar chuan ani om take kapa thi to chan chin kha kan hrengai mi alova van rama chuan engtin nge a om ti po kan hre lova engti han ti tur nge niang le atia lumet tu pa chuan olal ber ipa chan chin hre turin van rama chuan tu emotir mai la ani mai lom atia akbar chuan ani don take ma se tunge ka tirang atia lumet tu pa chuan lalber i khon bol zinga chuan birbala hi afin bera ipa chan chin han hre tur chuan tir mai ro atia akbar chuan birbala chu tir do taila engtin nge van rama chuan a kalang a hantia lumet tu pa chuan a har salovang mi pui chep hlua la ta chuan birbala chu han dala mi khuwa chuan a chuanga vanram chu thleng vat mai dona lo atia akbar chuan a that don chu atia birbal chu akova vanrama apa chan chin han ngei ven turin atir don thu tele ati tir da turte a han thil chuan birbala chuan olal ber me khuwa min thon chho chu turot nge ti in a han zota akbar chuan lumet tu pa rot ania rot na thatak ania lo in ring ro atia birbal chuan olal ber vadram kal tur chuan le ipa me han mu tur chuan in bot se nan thakhat hun pela ka chung te nen po eng mo han sei ho kan du ve dona chutia ipa mu tur ka kal don ta ka chuan ka pa tele kan nu le pa te po mu ve ha lo arem dona an hena thil pek tur han bot sei te angai dona thakhat chol min peta che atia akbar chuan ole birbal thakhat chol ka pem che loin bot sei an che atia birbal chu lalina tang chuan a chuak ta akbaran birbala van rama apa chan chin han hre chiang tur le amamo te han hre turin atir don ti chu a thang ta lalin huana chuan thingro an chep vum thu maya ta chuan birbala chu an halanga me khuwa chuangin vanram lama hanjin don ni lumet to pala aphura thingro an che ur mai chu ala tremang han che ber ro ati sawa birbala chuan chulai ama an halat mun tur lam pan chuan a ho te lei a ver tir tangat ngat maya chulai thingro an che bum thur noi thleng chuan thakhat zet aral chuan le chu an ver ko phei theita a le ver chu birbala chuan an entika a tha khonge lal ber ka ba muange atia lalin lam apanta a lalin han lu chuan birbala chuan olal ber ipa han mutur chuan vanram han kal chu ka peita kan nu poin anu tan thi te mi thon dona apa le ka thon tur po ka ken sakang atia akbar chuan birbala tha naktup ni tlang san hun vela i local donia alo tia lalbula lo om lumet tu pa chu alom khop maya birbala a han om to lo tur chu alom hle ni atu ka chuan birbala chu an thing che ur kara chuan aluta among kha an ver popa chulaya alu ma chuan aron awa olal ber ipa chu ka han hunge me chu han tial tan ro le atia an thing ro che vom thu chu an hal al ta lo maya mi pui chuan an clear thup maya me khuwa birbala a chuanga vana an lalpa akbarapa a han mudon an tia me pui chu al lo maya a khu chu van lama a chho mu maya lumet tu pa chuan khi birbala a chho nal mai atia ani hak haka abulami ta chuan kan vap mu ve ati point khi aban ron vai khi te an ti vela
khatia mei an han chem vele khan birbala chu a ho ten le an lo vera khan aluta an in lama a phei ta de ya an mei puila chu a la sapoka tu ban a nei po an nei thangam lo me al rem hu po chuan mi pui po an trin ta lume tu pa chu a hlim hle maya ami I chik le huat ber birbala chu an mei pui chuan a kang ral le hle in a hria ani birbala ve thung chu thlathum chhung chu a pin dana a in khung char chara lal ina po alang lo ani thlathum hnuah chuan a samte a hmui hmul le khabi hmul te chu a lo sei ta em maya ti chuan ni khat chu lal ina chuan a pakhat sam sei deuh hmui hmul le khabi hmul sei deuh a lo luta akbar chuan tungi ni a lo tia birbal chuan ole ber birbala ka ni min hre nge vanra matangin kalo kir chi ani atia akbar chuan an en wanga birbal chu ini nge hi ma se iwahan por chorve isamte I hmui hmul le khabi hmul te chu awa sei ve atia birbal chuan olel ber vanra ma chuan lume tuan lo om lova ke khabi hmul te chu ipa khabi hmul laka chuan tol takani ipa po dama arang lama lume tu ron tir turin adu chea ka fa pa chu adama bo chibe min on buk ro o te min ti sin atia akbar chuan chu ti chu vanra ma chuan lume tu tir vat turani chu tu lume tu nge kan tirang atia birbal chuan olel ber lalume tu tloka tha hi an om don eng di hei lalume tu hi tir mai ro atia akbar chuan engting nge vanra ma chuan a kalang atia birbal chuan min tir ang khan nei ko chong chhowe mai se thleng vat se iti phei chuan mi puina sataka vorlu tila ti chuan vanram chu a thleng ma theima na atia akbar chuan a thadon chu lume tu pa loin ring ro atia chumi tu ka tang chuan nal lume tu pa chu a thang bo a tlan bo wa an hule ngai ta reng lo ani khajang khani top ta